kan tho ngai thina ma sela kan nun na limin ai ruk na le sum thiang lim lo lak lu om lo in keimani kut koi nge mai keimani tho chuang nge mai han thara han han in chu alim thlak em thina anuam em thina ni ti hian kan mong hian pusodina lo voina VCP hoin bu tu don ani ti hian bu an han tua lo lian to deuh hleka an chek pa thina lo tan tira thlo ngal ngai lovin an ti thin ti hian thian ho singa po hian muang chang deuh le ai nga pol hi chu hian ni ve deuh thrim ani tuna khu chhun zo khu VCP ania ani hi atha hi ala zak mai ani ko bu tu po hmunom khop mai bu tu po thiam zo khop mai tiang chu ania then chun hei thieten timol line phone an lo bia o hei hi VCP nu pui ania ani po hi feifuat mai o hei dar te ania thai zo mai chu nia so kor sen ha so lai jam par sen ha so anei tunu so bi ania helai hi ram thadeu mai ania ram chang ania bu po engemaw zat an thar arin omani ti hian an zo don nai to VCP po nek chuak lei thelo ni ma to nga ala chhun zo mai munom khop mai hei tun lai bu tu hi mi parwal lem lo chon hanin nor phut thi om to lova ni chhoro le chun ti deuh dem a nakina video dang te kan la ron da lenga bu tu innor tak lai te po munom tak en tur alom chho zel don ani he channel a hian tu lai thingtang bu tu hun lai ania chung lampang chu kan ron ti tam deuh hleka min lo view saka like subscribe to pom ti sak zel kha kan du em ani en zo don hai to ipte po khu omang to lo nin zong khom to ni ipte mi bu chinoi vel dap khol ve to ni then chu lo zimar tan to an thir let wang helai tuna kan mu me khi anei tunu nia lung oi lo mel hi lang lova lung oi khat tura ngai ta ila thange lom thu te po soi ni om tak ania khu dongin an trong se that thei lova mic te an lo keng lem lova poi khop mai kwan khu cham thadur maya that mel em mai ni yan engemaw zat bule thai thar chawanga sarkar thar te nia marcha te po thalna chho tura ngai ta ila tau deuh hlekin thingtang mi ten kan tho ha man te an tel ve a an kut ha man te man zo ka kan thlai te an sal te kan chak em ve to ani en zo chu ani deuh tho thang to mai num khop mai khai la nei lo a chan ha takin ngan thoka chun cha fak khi thak le lom thin em maya tuai terek an ron om to ti hian an thur ne an chum pola dul dung tin kan ei thin ani tu em maya chun cha fak te nga le lom thin em mai ni ko poi mi ten tui tha hrisel tha anga kan ngai sa nen an ei line ke ni thingtlang mi ta chuanin ti hian ha taka rem taka thok chungin mo tuai te engemaw lu te pon pai a nei deuh chuan tiang khan chun chaw an fak khom thina nuam em maya a leilama chuan zun thlum ti te bibi sang ti te hi an nei lo zawk mai mo ti tur ani a tlang lampang mi tam tak hi chuan
thlan te tlana sa ani tin main hetianga thlan an tlak na sat tak tak te chuan an cher kok ang ti tur ani ma sela ti hianin taksa him pel pulin zan lama po harwang takin than rual te an la pol the ani choi hi nuam te thi em ya tuna kan bu lai poi hei cho an chhotan don ania nuam an ti mel khop mai bok tamna dewa chuan lom rual tam deuh hlek an ni chuan thlam thuma te cho fak ngai thina hei tuna po hian thlam hnia cho an fak ani hian khe tuidon hle ma chila pu tlat mai mu zong rot pon tuidon lutuk ani hei tuna kan bulai mek hi bu tu kha to lutuk mai ania tu vele tlat maya la zai hoi hle tura ngai ta ila